Hello tunah hian hei kan hostel kawtah kan awm a Sawmi leh Puipui nen off day kan nei rual a vawiin hianin bazar a hminga bazar ve kan tum a F C road leh M G road lamah te bazar na vel kan lo ti lang vel eng enge kan lei tih vel te min lo en sak ve dawn nia. Hei tunah hianin tlai engzat nge dar engzat nge kha ih dar ruk a ri tep kan lo va chhuak tlai ve kan mu ngawt ngawt a ni le. Tawh a F C road ah kan kal hmasa a auto atang kan chhuk a hei Puipui leh Sawmin kawr an en nghal chiah. Puipuiin kawr lei a tum a, a ti fel vel mek a ni. Kan chhuk chiah auto atanga tum nghal ringawt. Hei hi a lo lei dawn ta a ni. Hei hi kawr thar a ni. A lo dawn A dawn zei lo e zawi ngei na dawn a. Ti chu nakinah ring deuh deuhin ka dawn dawn. Kal phei ṭham ṭham ang. Lai hi bag dawr a nia. Bag chu lei kan ngai lovin ka hria hlawm a tiro. Oi hei hi kekawr bul sel. Oi min lo bawr nghal luai luai mai a nghak tu pa te hovin. Saw lamah te sawn a lo bawk a umm lai hi a kawn lai a nia e hei chheng chheng kumari lam a ni maw hei bag an lo zuar leh teuh a. Ui chulai nu saw kekawr a ha lo mi aw ui khur siam lai a van hle sawh bracelet siam hei heng a ti hi kan ben lo khai tuar a hei chu vai hlawm tawp e lamah sana leh glass te saw lam kha pui zawk kal zel ang saw mi i lo va host mai loh te chuan min lo hruai rawh le lo sawi fiah zel la. Aw aw sawm hi kum engemaw zat awm tawh ania heng lai vel hi bel em em a hei eng dawr nge a la nuam vak lo a hei hi engzat man nge heng a khi hairband te. Ui van nalh aw hei second hand te hello what ang khi khi west side tiraw hei vairam west side chanmari rui mai chanmari kawn chanmari kawn lam kan pan phei dawn hei mi an tam zan bazar hi nuam tawp a ni ka ti vairam the chocolate room the chocolate room zanah hian mi hi an tam thei em em a. Vai kawr hi lar ber tunge sawm hi kha hei lukhum lum an lo zuar leh nasa han in vuah han in thawlh chhin vel teh an thil hling daih maw helai hian pheikhawk vel an zuar a. Cap te amah hian kan pheng a. Chin mi nu khan ngaihdam pawh min dil lo. Chapal dawr. Hei street food ania street food helamah kurti vai ho hak chi chuan hei zungbun La vek Aw la vek rawh Ru lem Salai saw ih Darjeeling momo Darjeeling momo ania an momo hi tui em em a a lak em em a ni. An inhralh thei khawp mai. Vai ho hi tam lutuk a buai vai hlir chuan hei bracelet chimih chimih te unicorn hei tata te pawh a awm cute hlawm em em a ni. Hei chereu chereu hi vai ho hian an uar chuan hei vai ho ngun chheng chheng kumari wash wash ui a tle chuai mai mawi chocolate guava A thlum em em a ka ei peih loh chi zuar tu pa kuhva rah nei lo a rah nei miah lo a kuhva hian. 150 ni chu hei hi 150 tur chhe viau lo an zuar nalh vak ngai lo helamah helai hi chuan khi kawr an ha tawi tawp kawr tawi te te crop top t-shirt khi en chhin ila kan pause dawr chhungah kan kal a hei puipuiin a kawr nalh tih chi hmuh a lo en dawn a ni a man zawt zel rawh u a man chelai mi a ui a t-shirt te. Kal ve tawh dawn mi. A nalh lo an thil zawrh Muza te pheikhawk lum te Top te BTS logo te awm ve ngei a thing khawp mai Muza hi cute hlawm tawp. Sunglass an try dawn a ni. Vai ho hian an uar over a, an lo try ang puipui leh aw hei puipui awi inhmeh duh duh nangmah ve duhawmin a lo try ve leh ang aww an inhmeh dun tawp. Inmil rap thlak. Pakhat hi kan try leh lawk. Try tui khawp mai. Chengza sawmnga in an zuar chuan hei hi hengah pawh hian cute deuh deuh a awm. Sunglass hi chu za sawmnga ni tlangpuiin ka hria. Umm hei deuh hi tam em em a ni ui tam lutuk. A ka duh chi ka va hmuh hmel ve. Chhelo buk buk em min lo en teh. Ui. Vaipa lo in duh ve khang lang a kan kalna ah. Midang in min auh nasat teh lul nen tawh kan tum a. Chiah a chikim hlawm em em a ni. Mizoram a nalh kan tih deuh deuh te tah chuan eng vak mah ah kan ngai loh tur. Aw a tam lutuk a maw kan en liam mai mai niin ka hria. Helai sam tawn hi aw Ui sawmi duh zawng. Cute hlawm em em ta nih chu lamah hei bengbeh te beng vai bengbeh hi tam lutuk a vai bengbeh lo pawh a awm tho mai a. Hei a zuar tupa. Hei bana bunah pawh i mahse ka lian a va lian ve hi a nalh tawp mai a. Sawmtawn hi kan heh bawk sia. Aw tihian a bazar pui lai kan kal dawn a kan la thleng phei lo. Kan kal ta mihring khan la tam over lo ta kan haw lamah kan let leh lamah chuanin kan inhnawh phei leh tuk tuk mai ang. Kan inhnawh phei chuan hemi dawtah hian MC rawh MC ah kan kal leh dawn ta. Kan haw lamah chuan lu bak engmah lang thei tawh Aw kan haw lamah chuan lu chiah lang thei tawh dawn. Nawr nawk nawk tawh dawn. Lu ngat ngat a ni tawh mai. Chuan vai eh aw vai lu Hei hi chuan Pune time office time office a nia. Time office of India Pune. India. Chanchin bular. Hei thingkung an chei mawi em em a ni thingkung chei hi uar ka hah va ding ru a keini ang an awm loh ten khawvel chikim chu mi thil saw sam sak beidawng deuhin kan chawl tawh ve an auto chu a kal phei teh reng ila aw lo awm tawh dawn si lo a awm dawn lawm le han zak dawn tak e aw min hau mek a ni duh awm hian a thiam lo a. A thiam loh vek ania min hau char Biba. Hei ai hei hei khi thlalak ami khi lo ka ti. E nia kan hotel a banquet ang a lo ti ta a ni. Duam hian. Kal hmasa ang u. Vai ramah hi chuan vai ho hian helai kan kalna tur hei hei kan thlen lai a eni sawtah a awm a keini heta kan awm a kan bazar na kha helai hi nia helai hi ni lawm ni kan kalna tur i tih kha khawilai nge i sawi a eni te nen kekawr kan neih na kha. E eni te nena kan lei na kha maw salai deuha a kawi thlakna awmah khan Ni reng nge kha kha lawm e khatah khan mawi kal duh Chung chuk mawi nu Oi enge nangma thiam loh vek hetah pawh hian an chuan Zathum ten an char thei Aw hei Wow A to leh ngawt ang To leh ve Vai ho hian Helai hi ka kawr lei sual na kha. Duhawm i kawr lei sual na. Kawr a leia chuan a lo tawt daih bawk sia. Hei jeans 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 ui ngaw rawh ka lak dan hi maw a mawi lo lutuk. Chuan ka lo lang. Ui mawi lo hlawm lutuk. Yes ma'am. A va han ṭhing hlawm e. Lam phei chu ṭhing tawp en tlak awm lo. Zuar mawi lo e mai a. Kan buah ve chin aw. Hei maw aw. Oi hei hetiang a kil nei chi hi vah rawh hei hi a class hmel alawm ti chin rawh nge. A hring vual a nang chu i kawr a hring alawm. Aw a dul kher a hruk a vai pan a hruk sak. Aii a si lo tiraw a nalh lutuk. Sticker ah pawn kan siam. Mahni kan kawr lei tak lo kan duh deuh kha lo la awm se. Hei hi one piece zahnih three piece zanga tih nan maw duh duh thlan thlang thei la tawh. Zawn chhung a rei thei tuk leh leh maw han en hian a lo nalh lo ui khi kawr khi min ti hre chhuak tu chu hria em khi kawr khi hriat chhuah ka nei tlat mai. Heta ka duh deuh kha lo la awm se aw. A ban hlai deuh kha tiraw? Hei a chi hrang vek a lo awm tawh han pharh vel chin teh. Ui hei hi party dress. A tle chi. A va nei nalh lo ve vawiin chu. A va nei nalh hlawm ve a. Nei nalh lo ka ti. Kekawr cardigan style te a awm a. Ka hre lo eng ber nge nih pawh em em chuang in a. Khalai kha. Ai ai ai. Sawmin han ha zuar a si lo aw. Kan lut thei a ti ni chu lut ula en rawh u ti. In this you will get colors also and hoodie also. A pakhat kha va tha ve. Buaipui ve nasa sia ka zak ui. Aw aw aw. Ui a lungawi hi tha e lungawi na ngei lei hi tha ania kulfi kulfi eng eh keini chu tiang sel zawn ah zel hian kan awm a keipawh hetiang kawr eng emaw vel a hnuai lang Heng lai mi hi za sawm nga te an nia. Te hi. Pani puri te kan let phei leh mek a ni tunah hian hei polar second hand an en leh a cheng za chauh an lo tia hei a lo tha hlawm em em bawk a a zuar tu pa pawh i che lo em. Puan pawh an awm pangngai kha umm I love FC road tia helam kan let lam ania umm hnuaiah kan phei tawh a mipui pawn lo tam chuan a la zan rei lutuk lova. A bazar chhungah an han lut tha leh nge. Pheikhawk var an zuar ve der a tiang hi a siam a se. Chulai sawnin dawr chhung a awm a mahse chulai chu chu chulai kha chu engteh ngaihtuah zel in a lo tlawm lo tawh a lo to. Ai ai ai. A tlep in a tlep duar mai thlan tur ber pawh a hriat loh a vai hlawm ching chang vai ching chang Ui a lum sia nin awm hlawm lutuk tawp. Ti deuh tho e a va han chhah ui a dal dawn hei ui zan inah ha rawh. Hei helai hi a dal dawn a chhah sia. Naw tih ula. Make up hei lip balm kan lei dawn mi ente a powerful hmel chek chek asin. Englo ni lo maw body scrub. Khawnge duh ami kha kal a. Hei Kan kal tawh keini chu ka la maw ka tia ka lo la lo anih hi khengah te hian kawr fual ui hahthlak tawp hahthlak no ui hei a chhungah thingkung hi. Ele ben ve leh thi ui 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 tlep lutuk khawnge i jeans duh na kha jeans duh na kha chu sawtah helai kha kal phei kha in duh bawk sia kha khawi la ka rawh i jeans duh na ah chuan ka lei a. Leh tawh ang kan duh zawk engmah a awm lo a nalh lo a ni an lo kal tawh dawn lo. Eng aw a ha thin ta mu in medem him tia. ila. Umm hei tunah hian chicken momo ka ril a tap tawh avangin chicken momo kan ei dawn a chuan khutah khuan juice an nei bawk dawn a ah excuse me. Umm hei tunah hian F C road kan chhuah san a M G road kan pan a kan momo leh drinks tur te nen kan drinks hi sial em tunah hian sawmin a pet ṭet aw a pet ṭet dawn chiah pet ṭet a nih hi drinks a ni lo eng emaw pet ṭet chi kha kan nei a puiin a dawh hmasa ber a no khat kan in ṭheuh phawt dawn a ni dispose a sik hmel ang maw maw oi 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 auto tlan auto a tlan pah chuan thli hmuh a ni mek hle hei ka dawh ve ngai a kan off lawk camera hei M G road kan thleng tawh a a hmasa berah hei sava kan hmu a a va thim ve. Emaw zawhte kha zawhte nalh deuh te hi a awm bawk a cute zia saw ui hei hi hmel hi ti neng nung reuh lutuk sawta mi sawn hmel tha deuh ui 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 khawi lam nge bazar saw lam saw ni maw. Saw lam chu saw kawt kher. Sawmin a lo pet ṭet ang. A tak ṭha lutuk a kan kah ka in lei thei lo kei chu maw kan fun te hi fun te pahnih kan nei a fun te pakhat an thli zo tawh a tunah hian a second a fun tawh te round two aw nei leh dawn a ni auto chuang pah kher hian an thli a a tawp ang. Chinah khanin a bazar na hun lai tak kha kan la hnaih vak lo va chin kawn atang khan Fashion street ah tunah hian kan kal dawn a chumi lam chu auto in kan tlai lo zawk nan tiin kan pan leh nghal a ni oi lalpa ui umm a in ta tui em. M G road kan thleng a hei kan rawn thleng ve chiah saw lai saw sana thank you thank you khi tak khi sale umm sale hi ka lawm em em khawi lamah nge kan kal ang hma lamah hian mi Enge tah sawn awm? En sanah hian zawh dan hi an an ti lang eng emaw ve thiam tawp. A let zawngin min kalpui leh daih a hei maw. Ui saw kekawr saw ka hak thei ve zawng tur. Aw hei kan en teh ang. Oi hei tunah hian a chhungah kan lut a ui vai ho hian video hi lawm tawp. Sawmin a sam a zial tha hle a ni ui an cute lutuk hi kawnghren te. Maw Tih kuau hlawm chu chuan an kamis rem dan chu. An jeans chu style lawm thei em mi chu a lo tle leh sur a ding leh ta tlat. Panda. Kalrule dave ta em em ang. Nal lutuk. Tisa te zan ni sale a ni aw rooms only at a la hawi tir mai thei lo a lak lo a hawi nia khawi lamah nge kal ang ui sana an sana khai dan hi nalh bik tiraw aw a nalh zahnih hlir man a nih hi hi apple watch. Ih lo in keih hek lo a ne fur khi a pawi lutuk lai hi cap te lai pawh kamis te. Thlalak hi lawm ka ti em lo a hau vak vak zel. Enge hetiang kekawr hi an khai tuh zel a. Ui keychain oh sneakers mi lo awm em ui khai sneakers a pheikhawk mawi nen alo inang i khai mai loh te chuan engtin nge nia. I ti deuh mai loh te chuan min min lo pe. Saw lam pawh a awm umm tam tawp. Duh zawng tak an lo zawt tawh a hei pawnfen te a en leh a. Kawr pual Tony a kamis Tony ta chi Tony a vibes Aw hei tunah hian kan bazar zo tawh a hei M_G road M_G market tiraw fashion street market kawt a nia hei hei canteen ang e aw keiin a inang tho em hei fresh juice te orange juice te lemon juice te nei lo niang. Nostra bye bye thank you. Haw tawh ang haw tawh ang a rei tawh lutuk chulai mi kha maw la duh leh si mi a ni leh vaiin mangtha muttui M zero te tangin mangtha muttui vek u.